nan lanau pang tak mai Sister Mary chu trong train Mother Superior mut hun chu anga ka chutia mut nu chuan aruma chuan lutin chabi bor chu la a Roman Catholic Church Convent atang chuan tlan chua chu atuma chutia tlan chu atum lai chu lo mu in an ron zui ngala atlan chu fel ma chuan an zinga pakhat chuan akea chuan ron manin akeru chu ati tlia saka anna te lutuk chu ni khor helo chuan a zui ngala an har chu le meu chuan kuang chunga hian lo omin tranpui tu avin au chiam ma se tu man an hre thei to lovani achan chu anung chunga phum ani wangani a hre dan tur chu soi hian a siak lo zo kani Sister Cecilia churun langin police te chuan zo na te chuan lo zo ta Italy ram chuan an lo lom thu le nanani tumna konga du sakna an lo hlan boka airport a chuan Cecilia chu mi pakhat dikon an ti chuan lo hmuakin bekin lama chuan a hroi ngala mun fal taka convent mun pakhat hi thlangin chulai hmuna chuan nan tam tak mai chu an lo oma convent ta chuan Mother Superior chuan lo lomin alo thlen hun chu an nga hlel thu chu lo hrila Cecilia chu Sister Isabel chuan a room lama chuan hroin an mek na chu kumsang ka zaruk som thum patnia sakani thu te mithiang hlim Stephen a thlan chunga sakani dan te chu a hril boka a room turan thlen chuan Sister Isabel chuan an mek na convent muna chuan nasa takan na an tho atul thu te chu hrilin ain lamlet duani chuan tun hi hun lai takani ti chuan a hrila Cecilia chuan a ril ru chu a siam fel to thu le tun hunatan hian pathian in arwat ani thu te chu hrila bathroom a lai chuan sister pakhat goin chu ron lutin cigarette chu ron zuwa nui chung chuan a le peka chuan bathroom chu kal to tur chuan atia nan ni tura lom lu na tura tan chuan a in buat seya chutia lom lu na tur in khom an boi pui mek lai chuan convent zom tura lo min tu Father Tedeschi churung kalin anin bia lom lu na in khom chu Cardinal Franco chung kai hroin pathian ma thutiam te alak nu chuan Cecilia po chu nana tan chuan lak lu chu ni veta ni Father Tedeschi nen chuan in kom chun zomin convent chu nuamati thu te chu a hrila anopan lai chanchin te chu hri chun zomin kumsom pani mi chawani lain dil pakhat dil khang chunga chuan tla in tlema amboral trep thu chu hrilin thiang derin minute sari chungvel a thu chu hril boka vanei thlang deuh maya chan chuani dan te pathian in hun thadang alape ka wangte chuan lom thu chu a sei boka he thil anopan laia a thil ton to wang hian Father Tedeschi yan Italy rama convent zom tura ti po khan nilmi lova o lo po chan po kha hei wang hi ani rengani lom luna ceremony te zo nu chuan Sister Cecilia chu bathroom a hian akala chutia bathroom a lai chuan drop thom ni om tak hi hria in a thom hriat na lampang chu vapan hnaya chuta chuan nan pakhat hi engamani soi hian alo phun mol maya engwanga trap nge ti chuna vakal hnaya chunan churon hoi chuakin mel mu mal reng alo nei tlat lo takani chuti hlau thong deuh taka lai chuan Mother Superior churung kalin ati phudo zok nge a Mother Superior chuan Cecilia chu altar lama chuan hroi phein box pakhat hi muwa achunga tang chuan holy nail relic Isuan khenbe na perek lui to tak mai hi arun phora chu perek chu Jerusalem atang Saint Helena chuan arun honani thu te chu soya chu thil Cecilian an hria chuan makati in a bing chuk maya reilawa chuan ni ko hrelo chuan atlutani atuk lama chuan Cecilia chuan confession room lama chuan sual pon na nei turin cardinal ne na chuan akala cardinal chu han bethin ma se ani chuan alo chang let mi lo maya Cecilia chuan makati in aum na lampang vai en chu cardinal chu nung lama chuan tol zelin atopa phei chuan abauta dei maya chuti lai tak chuan an hnung lampang atang hian engthelemuni hian ron potin an man beta ama hian mi panga dum suta in thuam melrap zet mai te hi ron langin an zinga pakhat chuan a oma hian chemte chuan ron vita ma se van nei thlak takin amu manga lo ni hlau mai arum kong khar thim zinga chuan toimoni hi ading ni chuan a hri a chu thil chu arong kal nai zel ni chuan a hre boka lau thong tak chuan alai chuan ona ma se tu ma an lo lovani tuk chuan an ei lai chuan Mother Superior chuan thu soin heti lai hian goin le Cecilia te chu lo nuin Mother Superior chuan a hau pha nge a
conventa an thil ti dan thin thil chi hrang te chu ko hmu in ei in siam te in suk te chu an ti thina Gwen le Cecilia po chu anin kom ngai sot hle maya nan upato zok te chu boipuin an enkol thina tum khat pon zara an omlai chuan Isabeli chuan thinrim mel taka arun en lai hi awak muwa pon zar chu thli in lo chemin a hlia zok lai chuan mutur ommi lavin alo kalbong manani zan khatamulai chu nan upato tak hian asam chur tan ringot maya chu nan upato tak chu tamlote an enkol na thin clinic lama chuan hruain avamutira chutia room chua sana tumlai chuan chunan ke a chuan crosser lian pui mai hi alo omkul mai ani ti chu avahmuwa atuk lama chuan Gweni le Cecilia chu inbual dunin Cecilia chuan zan lama thil ton chi hrang te chu hrilin ma se Gweni chuan alo oi sakchi lova ama chanchin a thil ton te chu alo hril ve le chhonga support group pakhata atel thin thu te chutatang chuan nan le an nun dan chi hrang te chu hre in ni ve chak na chu nei chawin conventa aron lu dan te chu Cecilia chu a hrila chuti Gweni thu soi angai thlak lai chuan a om chu ron nuam lovin aron luaka Gweni hne na chuan a om anom lo thu chu a hrila anin check up nu le a result an nga lai chuan Cecilia chuan pon lama pon phokara nu pakhat kal lai hi zukmu in makchu ti hle maya chuti pon lama thli reng lai chuan sawa hi ron thlokin atuk ver chu ron supop maya a phuchiang hle ani mother superior chu rong kalin zui tur chu na ron tia room pakhat chu hin valutin chuta chuan cardinal te desi le doctor kalo te chuan lo oma cardinal chu en reng po chu na thin rimani ti chu hriata cardinal chuan conventa alo lu ma in mi pa mutpui lo chu an zot phong maya Cecilia chuan tuma amutpui lo thu le athutiama adin tlat thu chuan alo changa eng thil nga ni thleng ni ti chuan makti mel tak chuan a zot leta Cecilia chuan naw lo pai chu ni in cardinal chuan au pai chu mi pat me chiat na tanga apai ni lo wangin pathian hne na tanga malsom nan don ni chuan a soya Cecilia chuan engwanga ama kher chu pathian chuan thlang nge niang ti chuan a zot leta desi chuan ano pan laia pathian in a chan him chan chu tun hunami turatan hian pathian in chan himin alo ruatani ti chuan a changa conventa chengte chuan Cecilia chu mithiang hlim mari pahni na ti chuan ro pui tak chuan an loma ma se thian te pahni Isabel le Gwen te chu an lom lo hle ti an mela tang chuan a hriat theya Cecilia naw pai po chuan thlanga chuang zet mai alo pai towa ataksa chuan engemaw danglam na chu ron omin chutian lua zo chuan a ha pakhat hi arun tlaringot maya ha dam taka tuya chi alai chuan Isabel chuan tha tum chuan tuya chuan a hnim phuma thei top chua ma se ani tan chuan ti thei atlem khop mai ma se van nei thlak takin nan dang te chu rong kalin an ron chan thei hrama ama zok chu thlan turani thu chu soin ring tak chun avin ruma tang chuan an hnuk sona doctor kalo chuan Cecilia chu lo chekin ano te po chu a that thu chu soya Cecilia chuan father te desi hne na chuan Isabeli thil soi kha enge ni omziani ti chuan a zota father te desi chuan Isabeli chu ril ru lama chen lo na anei thu le nawa pai ani ti hriat khan aril ruwa boina engemoni tak aron thok ta ni in angai thu chu hrila Cecilia chuan in check up turin polama doctoram hu du thu chu soima se father te disi chuan anau pai chu that thu le pon lami ten pathian thil ti theinamak tak mayan don chu an hriat chuan boina tam taka chua thei thu te hrilin anawa pian ma chu conventa a oma him ri thu chu hrila Isabel le Gwen ten achunga ril ru thalo tak mayan puta wang chuan nan dangte a hmu dan po chu adang deuh hlek towa chuti hallway a kallai chuan room chung lama hian nan pahni in an ron en reng lai hi a han hmuwa chuta in chung sanga tang hian toimani hi aron zong thla a rang tak chuan Cecilia chu tlan phei ngalin a hmuna vathlen chuan Isabeli hi alo nia mak chu ati hleni Isabeli anu vizo hnu chuan Gweni chuan Cecilia hne na chuan tu ma ring lo tur chuan atia convent chunga chuan thil dik lo a omnia hriat thu chu hrila chuti lai tak chuan father te desi karung kalin anin biak lai chu aron ti boya Gweni thinrim na chu puke in convent chung changa angai dan chi hrang te chu a aw chu pui ta piep maya Isabeli thi chana tu man engma an hriat lo thu te chu soin Cecilia naw pai dan po tu man an hriat lo thu te chu a aw pui ta piep maya
Father te si le dikon Enzo te chuan Gweni chu lai hmun atang chuan an la sun ta ni. Chumi zan chuan Cecilia ruma painting pakhat tarna chu ron chatin a hnunga chuan korin thun ni bungsom pakhat chang ni thu hi alo in ziaka. Chu thu ziaka wang chuan Cecilia chuan an mek na convent ta chuan thil dik zan lawa omani ti chu a ring thiam tran ta ni. Thil engamoni mu be sein cardinal ruma chuan a lut ruwa. Drawar chungan hong chu an open lai atanga a chanchin chi hrang a thi trep dan zong ta nen chuan an lo da thavek mai hi alo nia. Chutia thil danga zong kwal zel chuan thom dang lam tak mai hi hre in a thom hriat na lampang chu wa bia. Chu room chunga chuan tuti por hriat lo te hian Gweni lei chu an lo tan sak hi alo nia. Rap takani nan upato tak pakhat hian Cecilia ka chu ron hopin ron hup man talo se chu a au chuak man hial ome. Chu nu chuan sama siam crossia peya Cecilia chuan convent atanga a chua thei nan puitur chuan angena. Ma se chu nan chuan tuma an la chua thei lo thu chuan alo changa. Atuk jingma taka chuan Cecilia mang ang taka au thom chuan convent chunga mitam tak chu ati chi ai hle maya. Room chunga chuan ron tlan lut hlomin Cecilia chu thinen chuan alo in chia pi nuai maya. Cecilia chuan father te disi hna chuan arang thei ang bera damdoi ina kalpui tur chuan atia. Mother superior chuan Cecilia munna chu chekin akum hnoi te chu en kola. Thil dik lo omani ti hre in akum hnoya bom pakhat chuan en chu RT hi alo oma. Rang tak chuan te disi chu phone ngalin Cecilia naw chiat turanga chu alem chan na mai ni ti chu na ron thrila. Cecilia chu tlan chiat tum viau ma se rang tak chuan an man le ngala. Ti chuan convent lama chuan hroi letin an thin rim chuan tuivot tak chuan bolin zo na zo te po chu chang lavin an beng throi mai ni. Chutian bol zo nu chuan chera chuan nget tak chuan an tron beta. Father te disi chuan bom chunga perek kharon la chuakin puithiam ani ma chuan geneticist ani thu chu hrilin perek thiang hlima DNA chu la in nula thiang hlim nan te chu nau pai tirin chandam tu Mesia thar chu Pian tir le an lo tum hi alo nia. Kumsom ni chung zet chu chutiang chuan an lo kalpui to thu le an la hlotlin lo thu te chu soin. Tuna chuan chu thil chu a hlotlin na chu Cecilia chuan aron lan tir don ta ni in asoya. Dikon Enzo chuan Cecilia ke chu lo vuan petin father te disi chuan crossling var mai chuan Cecilia ke chu aron depa chu thil chu nan dang ke te po khan a hmu to kha alo nia. A chuale to mai lo na turin room pakhata chuan angkal nan ta dei maya. Cecilia naw pai po chuan anei hun chu a thleng chho nai towa. Cecilia chuan cardinal pa chu bi in engtianga re nge an lo ve towa. Naw chu nei ta se engtin ngan ti zel don ti te chu zota. Cecilia chuan an thil ti mek chu pathian mal som na ani rin lo thu chu alo soya. Cardinal pa chuan pathian du zong ni lo se pathianin ati top tir dei tong ti chuan alo changa. Ni khataliam le hnu chuan doctor kalo chuan Cecilia naw pai chu ron chekin anaw pai chu a that thu chu hrilin mother superior chu ompui tur chuan atia. Chutia monitor lama anaw pai rengot a en lai chuan Cecilia chuan cross chuan mother superior chu a hmaya tak mai chuan a hlapop maya. A thian rim lutuk chuan dimna tel mi lo chuan chu cross chuan mother superior chu a that zui ta ni. Cecilia chu tlan chua chu tuma ma se naw pai tui bom chu ke in tlan chua tum po chu a thut lea. Cecilia chu film khur taka kalin cardinal pa hnung lama chuan a vakala. Cardinal pa Mesia July chu a thi orlai rosary hmang chuan thei top chuan a rek beta tal chua tum viau ma se tal chuak thei hek lo le. Cardinal pa po chu Cecilia chuan ati hlum le ta ni. Cardinal pa ti hlum lai chu doctor kalo chuan a ron hmuwa ma seng tin ma chuan tingam lovin ama jok chu tlan chia a. Cecilia chu basement lama chuan chukthla in tedisia le pa chuan ethanol chu lei kuala. Chuti hala tum lai tak chuan father tedisi chu rong kala. Chuta naw chu vein apum chu ron na leya. Chuti lai tak chu chu in father tedisi chuan alai tarken lai chu chu saktum chuan a ron bei boya. Cecilia chuan bur chu la in father tedisi lua chuan a khon saka. Chu vele room chu atang chuan tlan chuakin father tedisi chu kalhnana ma se tlan chiat ma in father tedisi chuan room chung lampang atang chuan asama chuan alo pot beta. Cecilia chuan du thlan tur nei to chunga in hrelovin alai tar chu ti alin leya chuan a thlaka. Father tedisi chu a hal kang ta ni van nei thlak davin kan ti don nge van dui thlak davin father tedisi chuan
kong khar chu ron ti chia in aron chuak thei hlau maya convent noi lama chuan chuk thla zelin katakom thlan ina chuan a chuk thla a chuta chuan chhuana tur chu zonga chuti hoikolna vel lama chuan guani ruang cheto tak mai chu hmuwa a phuzok thei hialani engma chena wa kol hnu chuan englo luhna mun pakhat hi tongfu in a chhuana leng tok tur vel chuan alo kwa a chu kwa chuan wa chua chu tuma chutia wa chu ma chuan father tadisi khan ron nang chinin a ke a chuan ron pota Cecily pum chu a chemte ken chuan zein anote chu lak chu chu tuma Cecily chuan na chu ti hle maya Isuan khen be na perekalo lak ruk mang chuan father tadisi chu a ngonga chuan chunin father tadisi po chu a thi vele ta ni Cecily chu katakoma tang chuan ron wak chuakin reilawa chuan a pum chu ron na in nau chu a veizui le ngala Cecily chu nau chu ron nei in a nau ten hmu chu makti na hlir chuan a khatani a nau te nei hi ron lang chi lo ma se mi hring pa ngai ani hmel chi lovani Cecily chuan a nau te lai hri chu se chatin trap trap chung chuan lung chu charin a fapa mak taka rum chu hre tak chungin a deng hlum ta ni a top ta